Le hei kan camping programme nunung berah hun tha tak Pathianin min pe a hotute nen zarah hun tha tak ka chang a, ka lawm em em a. He camp hi hei nilai ni tang khan kan han inhru chho a ni a, ka lung te pawh hi a leng riau mai a, ka ngai dawn hle mai chauhin ka hria a ni. Bon ve tak tak in lo kal hian min ti lawm a, bon hi ka ngaisang ve kei pawh kawng leh lamah hian. Kei pawh hi tlang deuhin kan sawi anga radical Christian ka nia, ka radical a ni. Moderate nih hi ka tum lo a, missionary ka nih lai pawn. Ka nih hma pawn rawngbawla ka chhuah chuan tunah pawn sana khi ka en dawn vak lo. Pu pawh hi ka bit mai ka veng dawn chuang lo. Ka a ka thawh angin ka sawi mai dawn a ni. Chuvang chuan tlang deuh lawh loin thil sawi ila kha a inhria a tin a bik takin hotute khawngaihna kan chang a. Hei Varanasi field hoin he camp hi kan hmachhawn a. I sawi tur tam tak a awm a, in nin khawp ni kha kan rawn tum hrim hrim a in lo luh hma pawh hian kan Pathian thusawi hian an thinlung a hneh loh pawn hne hle rawh se tih rilru pu a he kem hi kan buatsaih lai pawh in rilru a in in buatsaih kan ni a chu chu Vawinia kha nichinah pawh kan unau pa kha ka lawm khawp mai a duhkimi chungchang a sawi a ka nin tehlul nen mi va khawih si ve te va ti ka tiang deuh te kha kan ni a chu chu thu hma ang reng ka nei a tin Chumi hmain camper so hian solo a sorry solo ka ti a group a a huho va zai an duh tlat mai a, chuvang chuanin duhkimi ho hian an inbuatsaihna te thu kan sawi tan hmain han ti hlawhtling sela a tha ang, kei chu ka tel lo mai ka zai thiam lo em. Tun tum kan camp chu kan director hnenah pawhin ngaihdam dil hial ngaiin ka hria a. Kan chairman in a sawi ang khan an hotu ten time table an set ah hian kan leng ve zo lo a keini ho hi kan bawh pelh reng mai a kan director hian a set tha reng mai a hmana chu chu chuan Pathian ah nasa taka rah tha a chhuah vangin ka lawm em em a ni. Tichuan hei tunah camp kal tlai kal lai ni vangin ka sawi chak ber pawh ka sawi thei bik dawn lo va in mamawh lam thlir a ngaiin ka hre si a tichuan chuti nih rauh rauh chuan chak zawng tlem Rawn tel ka duh ni chu hei ka ngaihtuah thin a, Pathian thu ti dik tute zingah ka tel ve vangin ka lawm a ni. A hmasa berin helai hian Mission for Christ ah hian ka nupui dam lo khan min lo hruai lut lovang tih hi ka hlau a ni. Helai ah hian a puiin thil tam tak min zirtir a. Min kaihruai hmasatu hi a nghet em a, nghet ve lo thei hi ka ni lo tawp mai ni. Ka nghet ve tawp mai ni kei pawh hi. Pathian thu hian ka dinna chuan ka ding ve tlat a, mahse Pathianin a ropuina min hmuh tir thin a. Tlem eng eng mawni te hei ka team ho te pawh hi kan sawi duh a, Pathian thu a ka ti diktu kan lo nih ve na kan sawi ang a. Helai hian a inziak kawr inthawn khat, bung khat. Chang 27 ah hian nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mi fing te chu tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu tih mualpho theihna turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lovah a siam theihna turin. Chutichuan Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lovang. Ka ngaihtuahna helaiah hian kan tel ve a ni. Kan sawi ve lawk mai. Missionary a ka chhuah dawn te min hrechiangtu nui za lo pawh an awm lo ni. Mahse vawinia chuan hetiang hian Pathianin kan field te chu mal a sawm nasa ve em em a. Han ngaihtuah ula, thiam thei lo min ti bik lo ula, a reng rengah ka radical ve ka tih kha. Engineer pawh 87 atanga phur taka 97 thleng zir peih ka nia. Ka thiam theih loh vang pawh ka ti bik lo mahse ka thiam ve viau chu thil thenkhat chu rin tho rawh u. Chutiang chuanin mi tih loh dan hian ka ti bik emaw tih ve mai tura thil tawng ve thin ka ni a. Tichuan ka nupui lah chu cancer a nia, engtikah nge thiam kan tih laiin Lalpan min ko rawn ti leh miah mai bawk si a. Nikhat pawh training la lovin ti hian Varanasi A rawngbâwl turin kan chhuak a, mahse, ka sawi ve ngam chu tunah hian India rama mission field zinga sawi hlawh ve tak pakhat field kan nei ve hi ka lawm a ni. Pathianin nasa takin hna thawka khawsawmna chuangah kohhran kan din a, ringthar a sang tel kan nei ve tawh a ni tunah hian. Pathian chakna khawvel thil a a pui pui kan ni. Ka thawhpui te at zia te pawh hi ka rawn sawi zep ang. Dik tak kha a hmasa berin a senior ber nula si lal duh kim hi ka din tir lo vang a. Heng te hi a lo kal hma chuan hlawhchham fai vek a thil zir zawng zawng a, a sikul kal lo chhan te chu sawi ngam lo khawp a nuihza thlak a nia. Puan thui a zir a, a fel thak a nghawngah ban a vuah a, beautician a zir a, a fel leh thak a. Chumi zawh chuan computer a zir a fel leh hrak a, ka ler ve em em leh ta nghal a la ti zui bawk a. Tichuan a lo kal a, ka nupui phei chuan duh kim i nu hi ni ka huat ni a ti a. Ngatinge tih chuan i thutak a nia, thutak chu zep a ngai lo a. Belhawi mal tak ngial pawh a la thiam lo zui a, Mafaka phei chuan thiam thil pakhat mah nei lo a nih hi a ti. Mahse chutiang ang chuan Vainian Mihrat khawkhengah Krista vangin a chhuak a, chanchin tha hmang kan radicalize thei hi ka lawm a ni. Chuvang chuan Duhkimi hi ka ngaihsanna em em a awm a, hnen atangin thil tam tak a Pathian thuman zia te ka ngaihtuah hian Field thar hawng tura ngaihtuahna an siam ringawt te chu ka lawm a ni. A zir sang lo a ni, sawi chi ni lo, a zir sang thlawt lo. Ka hrilh ang che a, a a Hindi thiam loh dan te a rawn sawi vek tawh kha, Politin a ek ching a nia. Mahse chutiang a hetiang a a lo chhuak ka va lawm em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunah chuan hetiang ang thawhpui ka lo nei hi ka va lawm em. A sehhel ve in a bei rum ve em em ni 40 leh zawn 40 chawk a hmei dawn rawn ti leh cheu mai tun a lo haw kha. A rawn kan inhmuh leh chuan a te ruih mai ni. Amah chuan Mafa kan mawm tam lian ti hlir a ko a ni. Chuan a chhah ve a, fiamtu chutiang chuan a pahnihna hei Mafa ka si Lalfak Zuala a nia chanchin a rawn sawi tawh ka kema in nuih nasat theih kha a thusawi zawng pawn. A ni pawh hi an khaw lampang Kawlkulh khaw chhuak a ni. An khaw lampanga mi thiam deuh mai pakhat ka tawng fuh a, a chanchin kan sawi a, a in thawk ho va maw, va mak ve a ti a, a mak vak a mi ka ti, i a tleirawl lai te chuan a aa deuh ro maw ka ti a, a aa deuh ro emaw an tih te kha Pathianin a thlang tlat mai a, vawinia hian Reverend title a pe a nih chu, a va ropui em, Chhattisgarh ah Naxal ho tamna aa kal dawn. Thil a te chu a lo thleng a ni tih hi kan zing in a lang reng mai. A sawi ropui tur a awm lo. Khawnge nuna ma nune an ding ve teh. Kan ding ang an ding zawk teh aw hei pawh hi helai khan inhriat kha kan hotu nu in tik a hmeichhe ho phei chuan zan tleivar that in a intan a tawngtai ka lawm e in thu ve rawh le. Khatiang kha a ni, a bei nasa a nih kha. Deliverance chhan chhuahna, hmelma kut thlarau sual lak atanga chhan chhuahna te in chan kha a bei nasa em em a ni. Ani pawh hi a rawn kal tir chuanin Chikawng bawk a ni, amah hian Mizoram map ni awm tak tak hi a dum thlup a, an tawng theih hmel em em mai leh thung a. Han hauhpui atan mah fak an pa te hauhpui chi ni lo vang a ti. Mahse kan hrat khawp thleng tunah hian thlarau sual beihna hian kan zingah hian a number one tih theih tur khawpin awm tawh a nih chu. A va tha em, a va han inpe em, a dam lohna zawng zawng te chu Pathianin a tihdam sak vek tawh. A entu doctor ten cancer tih confirm loh a nih vang chauh a cancer an tih ngam loh a nia. Chutiang chu Pathianin tiang hian mi tangkai lutuk ah a rawn chhuah a ni. Ani pawh khan ka lo dai pelh ve nasa tawh a tih bak kha chu sawi thui duh lo a, sawi thui duh sela chu nangni ai khan a ropui vak bik miah lo ni aw. Chutiang chu a ni. Mahse thil a thil hmuhsit awm khawchhung leh thiante pawn an hmuhsit te hi Lalpan a hmang duh in inpek phawt chuan tih hi kan thupui a ni. Chuvang chuanin chuan a dawt leh a, kha an vai ka tih chuan in huang tih ka lam a, Zaitei lo ding ve leh sela ṭe ṭawm a ina a din pawh hi kan hmu pha lo leh Saisi in ang lo chu kan hmu lian ropui bawk sia, Saisi in ang lo mahse ni kawng leh em em a ni, ani pawh hi ruh sehpui a rawn kalpui a, chhuan tur a nei thlawt lo, ruh sehpui a rawn kalpui nih chu. A rap thlak, a bengah rannung a la rawn lut zui a, damdawiin ah phur a ngai a. Mahse vawiinniah chuan a helaia a che vel te kha inhmuh kha. Vawiinah hian chuan a turu tawh a ni. Turu te Delhi kan kal a, a tawngtaina atangin mi an dam ta teuh mai. Mak tak a ni. Tichuan ai an thian zahovin chawlhni zanah tawngtai a blackboard ah an han ziak a, blackboard pathumah tawngtai pawhin an ziak a, an tawngtai tak. An khua puarpuia damdawiin a awm te an dam zu nia, an inhlat tehlul nen Varanasi tang an tawngtai na tawng kha. Chuvang chuan nasa tak a ni. Kha Zualtei nia hei pawh hi an khua an duh vak bik lo a ni hian an senior pi an lawm leh ta nghal a. Mafa khan nupui nei ka sawi mawipui a, vawikhat chu, Pate! Nei nei lova, mi chhungkaw tibuai mai mai tur an ni hi a ti. Mahse, mahni ah chuan pasal nei lovin ban tlang mai ro ka tih chuan pa te chuan min va han min va han dah che em an ti a, mahse Pathian tan Krista tana pasal tha an ni vek a, chu chuan ka lawm em em a hetiang ang thawhpui kan nih hi. Nichina kha kan testimony sawitu ten an sawi lai khan chuan chanchin tha puan duh An nih kha in lo awih lo palh ang tih ka la, an duh phawt chuan an puang ang. Pal mi chak lo leh mi ngaihsan awm lo a lang te hian Pathian ram hi an zo a ni tih hi ka mit ngeiah hian vawi tam tak ka hmu ka mit ngei hian. Chuvang chuanin a lan angin ngaihtuah suh u. Lal Davida thlan pawh khan a pianzia a en lo, a rilru a ni. In rilru kha Lalpan a duh ber a ni. A lamah in tih kha kan sawi kual deuh duh a, tichuan thawhpui tur tlem ka nei a, hmangaihsang ei awm em? A chhungah a lang lo ni maw? E, an ding ve teh reng reng a. Mapuia hi tum ve deuh bawk a, Varanasi lo kal. En teh u, an sak vek vuah bik mi a lo nia. Hetiang vel te nih kan chhuk hle leh dawn a, a lawmawm e. Tiang kan mahse ni pawh hi chanchin tha chuan a chher danglam dawn a ni. Chanchin za chuan a chher danglam dawn, thawkrim turin rawn inpe ula, hmuhsitna khum turin inngaihtuah rawh u ka ti. Chuta changa in kan tal chhuah hunah chuan Lalpan min hmang dawn a ni. Hrehawm kan tuar anga hma vaka thupui ber chu a man hi pe ngam phawt ila maw pa te Lalpa che mai ni. A man hi kan pek ngam a in pek ngam chuan Lalpan a hmang ang che u tih kha thuma ah ka sawi duh ni. Tichuan vawinia hian kan thupui tur chu ringtute thuneihna leh thil tih theihna tih ni. Ringtute thuneihna leh thil tih theihna helai hi chumi Eng pawh ni se, Bible chang tlem a zawng han chhiar phawt ila. Matthai bung 21, chang 18 atangin kan chhiar zung zung ang e hun a rei lo nan. Tin, zingah khawpui lama an kir leh laiin a ril a lo ṭam ta a, Isua chanchin a nih hi. Tin, kawng sirah chuan theipui kung a hmu a, a va pan a, a hnah chauh lo chu engmah a hmu lo va. Tin a hnenah, Kumkhua in lo rah tawh suh ang che, a ti a. Tin theipui chu a vuai ta nghal mai a. Tin zirtirte chuan chu chu an hmuhin, Engtizia nge theipui hi a vuai tak nghal mai? tiin mak an ti hle a. Tin Isuan an hnenah, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u. Rinna in nei a, in rinhlelh lo chuan theipui chunga ti ang chang hi in ti lo vang a, he tlang hnenah pawh hian lo insawn la, tuifinriatah lo inpeih rawh, in tih chuan in tih ang chuan a lo awm ang, tin engkim ring chunga tawngtaia in dil apiang chu in hmu ang, a ti a, a chhang a. Chuan a dawt leh a, Marka ziak an chhiar leh lawk ang e. Marka bungli chang 35 atangin, Tin chu mini vekah chuan khua a lo tlai lamin ani chuan an hnenah, Ral lehlamah sawn i kai ang u a ti a. Tichuan mipuite chu kalsenin amah chu a awm pangngai ang chuan lawngah chuan an kalpui ta nghal a, lawng dangte pawh a hnenah an awm a. Tin thlipui nasa tak a lo tleh a, tui phone te chu lawngah chuan a lo phone lut hlup hlup a. Chutichuan lawng chu a lo khat dawn ta mai a, tin ani chu lukham chu khama muhilin lawng mei lamah chuan a awm a, tin an kai tho va a hnenah, Zirtirtu kan boral hi pawi i ti lo vem ni? an ti a. Tin ani chu a lo harh a, thli chu a hau a, dil hnenah pawh chuan ngawi la awm hle hle rawh a ti a. Tin thli chu a bang a, a lo reh ta thup mai a, tin, An ni, a ni chuan an hnenah, Engati nge chuti em em a in hlauh ni le? Rinna reng in la nei lo em a ni maw? Rinna reng in la nei lo a ni maw? a ti a. Tin, hlauhna menin an hlau ta lo va, He mi hi tunge ni le? Thli leh dil lam pawhin a thu an awi hi an ti hlawm a. Tichuan, tlem Luka ziak bungli chang 38 hian chhiar leh tel lawk ka duh a. Luka ziak bungli. Chang 38, tlem a speed tih sang deuh a ngai a. Tin a tho va, inkhawmna in ata chu a chhuak a, Simona inah a lut a, tin Simona nupuia nu chu nasa takin a khua a lo sik a, tichuan a tan an lo ngensak a. Tin, a kiangah a ding a, khawsik chu a hau va, a reh ta a, tin a tho ta nghal a, an rawng a bawlsak ta a. Johana bung 14 chang 12, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh miring chuan thil ka tih te hi a ni pawhin a ti ve ang, heng aia ropui pawh hi a ti ang. Mathaia pungsawm changkhat kan en chuan Isuan a zirtir Isuan zirtirte ramhuai hnawhchhuah theihna leh damloh damlohna tinreng leh nate tihdam theihna turin thil tih theihna a pe a. A tam em em a ni sawi tur. Mahse chu chu kan duh tawk mai a, chumi hmain Campers ho chuan inhriat tawh a, Pathian Genesis bungkhat chang 26 ah chuan Pathianin mihring a siam khan engtinge tih kan anpuiin mihring siam ila, anni chu tuifinriat sangha chungah te, chungleng savaw chungah te, rannung leia bawk vaka kal zawng zawng chungah te thu i nei tir ang, a la ti leh a. Tichuan anni chu Lalpan mal a sawm a, chi tam tak, Inthlah pung ula, leilung i in thu thuin awm tir rawh u, a lo ti leh ta a ni. Ka ngaihtuah nasa em em a, vawinia hian ka thil sawi tur hi kan home a ni bawk a, tawngkam te pawh i chang chuan a uluk hman lo thin a, helaiah kan thahnem kan ngaih avangin chumi kawngah chuan ka tawngkam te a lo mawi loh deuh chuan min lo ngaidam ula, kan ramah hian engati nge? Kristian engmah ti thei lo hi kan va tam em em ve. Kristian thil ti thei lo hi kan va tam em em ve tih ka ngaihtuahin ka lai a na ni. Mahni phei chu ka ngaihtuah vang vang hian theological theological genetic modification hi a thleng em mi ka ti hial a ni. Kan Pathian tu hi kan her khaw lo va thil ti thei lo ah kan chhuah mi? Ngatinge ti zo zai Kristian engmah ti thei lo, power and authority, ramhuai pawh hnawt chhuak zo lo hi kan kuh ṭun mai. Hetiang ang kohhran dintu nih pawh hi a zah pawh va zah thlak ve. Hetiang ang ho pastor nih te pawh hi kan zak dawn na nge? Tih te chu ka thinlung ah lo lut a nih chu. Kei chu ka zak avangin theihtawpin ka ṭang reng a ni, Bible zirin. Pathianin mihring min siam dir atang hian powerless in min siam lo. Thil tih theihna neiin leilung hi in thu thuin awm tir rawh u ti. Chungleng sava te ramhnuaia ransa leia bawk vaka kal chungah te thu nei rawh u ti ka hre chiang a, ka nei a, ka command thin a ni. Vawiin hian rannung hian min control tawh lo. Thosi vawi tam tak min seh lo turin thu ka pe a, min seh lo. Keimah pawh han sawi la, sawi tur tam tak a awm. Chutiang chu ni ta a ni. Nichinah kan sawi la khan Lal Isua chuan Petera pizawn khawsik te chu a hau a nih chu. Khawsik te hauh chi a ni tih pawh kan hre lo. Kan Lalpa hi a â ta em mi nge kan â ta zawk? Kei chu ka Lalpa hi â ka ti thei lo va, ka ti ve pawp zet. Ka Lalpa hi â lo va ni, khawsik hi auh thei a ni tih hi a chiang a ni. Vawi tam kan lo hau reh ve dawn ni keini pawh hian. Chu chu ni mai a ni lo va, theipui pawh chu engtin nge tih kha? Theipui pawh chu. A ha va ti mai ang Mizo tawngin a awlsam zawngin a tawng ka tichuan a lo vuai ta nih chu. Heng te hi thil theih lo vem mi? Ngatinge Isua chauh tih tur a ni lo va, tu pawh kei miring chu heng ka ti aia ka ti ang te hi tiin hei ai nasa zawk pawh ti ang. A va rapthlak em? Ka ngaihtuah thin a. Hei hi thil theih a ni, ka proof dawn a ni ka ti a, a lo theih zia ka hmu ta a ni. Theihai rah thei lo ka ha va, i rah loh feih chuan Lal Isua mingin thu ka pe che. I rah loh feih chuan Lal Isua hmingin ka hriat tir a che, ka kit dawn che nia aw ka ti a. Nakumah chuan lo rah teuh rawh Isua hmingin a ropuina turin kan mission field ah a kum leh ka va kal a rah teuh mai ni. Engkim mai hian thil hi an hria ni lo mi? A chang phei chuan engkim mai hian everything can hear tih ten thu ka sawi thin hnam dang zingah chuan engkim mai hian thu hriat theihna an lo nei, an hriat theih dan erawh ka hre pha lo. Lal Isua thlipui a hau a. A lo reh duk mai ni chu. Tuifawn te chu a hau a, Galili tuipuia tuifawn te chu a lo reh thuap mai ni. Mithiam te phei chuan, hei kan nu te pawh an la zu fang ve vek tawh a, kan mithiam phei chuan Galili dilah khan Lal Isuan thlipui leh tuifawn a hau atang khan a la thleng leh nawn lo ven ti. Thlipui a la tleh leh lo ven ti hial a nih chu. Chutiang khawp chuan Pathian hian a tir atangin thil tih theihna min pe a. Ramhuai hnawhchhuah theihna te pawh chu Lal Isuan min lo pe leh vek a. Chutih lai kan rama kan tuipui ber zawng keini chu engmah kan ti thei lo va, kan thupui ber ti thei lo. Mizo hla phuah tam zawk chu ka tlu leh si thin, ka zo lo tih vel reng reng kan Bible translation te pawh hi ka duh thu sam lo thin. Thlemna tuar hram hram chu tih te tuar hram hram ai chuan thlemna pal tlang chu tiin let ila nalh zawk. Kei chuan ka thiam dana ka leh chuan chu chu ni. Thlemna pal tlang chu a eng a thawl e. Chuvanga thlemna mai mai hi chu pal tlang hi kan tum em em khawp a kei chu. Tuar hram hram chang chang vel tur hian Pathian hi a che ngai lo. Kha ka sawi kual tawh kha mahni khan sawi leh nge. Thil dangah pawh Israel fate mana kum 40 chhung pa pawn nizanah pawh sawi mana in a chawm a, a deih chiah chiah a pe ngai lo. A liam pawp pawp. Tui nawm lohna hmunah tui a pe a, lungpui tangin tui a lo chhuak a, an ei inkhawp lek lek, nang chu bottle hnih chauh aw. I Pathian khan a tunlai te chuan hei road rationing te kan tia sap tawngin kal phalh ni kal phalh loh ni motor number thil hi kan ration nasa lutuk mahse Lalpa chuan a pek khan anmahni len ram te nena an ei an insian lo pe. Ngatinge pu pawn a sawi kha kei pawn ka ngaihtuah thin. Pathian hianin a tawk chiah hi a thiam lo vem mi? Ngatinge a chuang dur dur zel a pek le? Vahmim an sa an chak a, vahmim an pe leh ta nghal a, an ning hlui khawp a pe ni chu. Economics a thiam lo ber aniang a ti hial a ni kha a pu pawn. Mipui sanga a hrai a. Lalpa ka chhun ve na deuh, ani pawh sawi rei lutuk a, chuan an lo riltlam a hawna tur pawh awm ta lo va, hrai a ngai ta anih kha. Mipui sanga hrai a ka ngaihtuah thin, ka lo ngaihtuah phak loh hman deuh, a la rei lo lut. Mipui sanga hrai khan bawm ran 12 a chuang anih chu, tute broiler ar chaw tur a ni bawk si lo, khawilai ramah mah vawk an vulh bawk si lo, west peih tur anih chu. A mak khi ka ti ka ngaihtuah thin a, ngatinge kan Pathian khan, kan Lalpa khan a tawk chiah a chhang kha tih pun lo. Bawmrang tih te chu bawmrang an nei lo va, internet atangin kan en vel a khatih hun laia an basket hman tur, an chhang tur ang size ka ti vel a kan rem mai chu miza telin ka rin thu nih chu a chiah chiah ka hre bik lo. Bawmrang 12 chung khan miza tel an la ei thei nih chu. Mipui sangli a hrai a, tah pawh chuan bawmrang sarih a chuang bawk a. Chumi dawt leh chuan eng nge tui uaiin a chantir a, a tawp thlengin a tui ber ber an in a. Kan Lalpai a kan Pathian hi a chet tawh chuan a chuang hlaih hlaih a che thin a nia. Chuvang chuan ania kan bel lawk ang a ni. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan a lo kal ka ni. Nun tam te hi maw thil pek a nih hi, hlawhchhuah a ni lo. Hlawhchhuah emaw kan lo ti thin. Aw rei tak rawng ka bawl a, rei tak Pathian tana ka chawl ka tih chuan, chutiang ka tianga ka thawh chuan, chutianga ka tih chuan nun tam hi ka nei ang ti lo. Calvary Cross ah khan Lalpan nun, nun tam a pe che. Ka man chhuah atang hian chuan ka huai sawt. Ka man chhuak chiang tawh a nun tam, gift of God a lo ni, abundant life i tih ka hmu chhuak. Khawilaiah mah mai hian chutianga nasa taka ka tana tawrh hunah nun tam a nei ang tih kha inziak reng reng lo. Petera te pawh chu a, sorry, Paula pawh chu nun tam nei a nih zia ka hmu chu, nun tam nei chu kawng tinrengah hian entawn tlak an ni tawp mai ni. Chuvang chuan vawiini an piang thar zawng zawng kha nun chauh a pe lo che u, a pek a cheu nun kha nun pan ni lovin nun chhah a nih kha. Nun chhah, nun tam, abundant life, mamawh zawng zawng neih theihna nun a nih chu. Chung chu min lo pe, Pathian chet tawhna chu ri hlaih mai ni, kan lo ngaihtuah chiang lo lo. Chuvang chuan Isua pawh khan khawi laiah amah hian thil ti thei lo ringtu siam a tumna hi ka hmu thei lo. Thil tih theihna nasa tak chuan Kohhran hmasa ah te chuan thil tih theihna hian an an rawngbawlna kha a chiah vek. An nun kha thil tih theihna nasa tak a ni. Bible a lang lo, zirtir thawm a lo kal te kha in hria em? South lama awm te chuan a chanchin in hria ang kha. Mi tam mahse Bible ah emaw record mumal tak a awm lo va. Hindu ho neh in zingah an Pathian an bia a, ni Pathian an bia a, tui, tui hei Hindu ho hi an tian tui an kut ten an tia tian an tih bik hi. Enge kha tia in tih a ti a, thawm a chuan tui kan pan Pathian tui kan pe, an ti a, Pathian te chu khutah awm hleinem khi ta lawm kan pe ve nge aw a ti a, tui chu a vawr a pakhat mah lo let leh lo tur let leh tur a awm lo an ti. Chuta tang chuan mi nun a khawih ta, Hindu puithiam ho nun a khawih ta ti chuan thawm a chuan a rawngbawlna tan a ni ti hial ten awm a mahse record mumal tak a awm lo vangin Bible thu ang a pawm thei chu ni lo. A zirtirte zawng zawng khan thil tih theihna nei lovin rawn kan bawl lo reng e. Vawiin nga ti nge ka tih kha theological genetic modification a thleng ta em mi? Kan zirtir kan mipui chher tuma te hi thil ti thei turin chher kan tum lo em mi? Lal Isua chuan thil ti thei turin chher a duh. Vawiin thil in ti thei vek tih kha hre rawh hlau reng reng suh u. Keimah ngei pawh hianin vawi tam kha ka testimony te pawh ka hrilh kha. Ka nupui pawh hian vawi tam thlipui a hau reh tawh. Mahnia kar hmasa camp hma ka kan khua ka kal a, huan chhete ka nei ve a, hnathawh ka duh si a, ruah lo sur a, hun ka nei tlem si a, kan hau a, Isua hmingin ka chhungte lah chuan hawiin a hawi mai a, ruah deuh a lo sur chem tawh suh u, hun ka nei tlem si a, Hnathawh ka duh lo fa ka la ve si a, i lo sur a nih pawn chhun chawlh lai chawpin lo sur rawh ka ti a, chutiang hlir chuan a sur ta mai a, ka lo fa ten mak an ti. Ka huana thingkung te hi thu ka pe vek tih chuan ka pe mawlh mawlh a, Lisua hmingin thing ro pakhat kha. I tluk hunah ka kuhva hi dek chhe reng reng suh a tlu a chhe miah lo a. Ka lawva pa ka ka khulai ka enkawltu pa chuan a va mak ve a ti hu mai ni. Chu chu mak ni lovin thleng turah ngaih zawk tur. Thleng turah vawi tam tak kuhva huan te ka siam ve a, pale lo tak ka ni hi mawle ka zu intiang a ti maw an lo ti a, ka ei duh bawk si lova ei su ei su ka tia huan te chu ka rawn siam a, ka hrethiam tawh bik lo tawngtai dan pawh ka thiam vak lo helamah hian chuan ka ti. A kung hi sazu te tampui hei thelei square a lang chian an duh thin a, mi tam tak tah pawh chuan ka ua fail tawhna a nia. Kuhva huan a siam tawh a, an ei chhe vek tawh a, ka siam ve leh nih chu. Mahse, helai vela che lei leh che pa sazu te u ka kuh ka kung i seh miah suh u aw, Lal Isua hmingin ka ti a. Vawiini tleng hian kan a ka huan enkawltu hian engmah in an la seh lo. Kan thuan thenawm te an complain thin, kan kuhva sakuin a ker an tih thin lai pawn a bul hi an ei duh maw a bul. Chu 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 ni Lalpa hian he leiah hian thu thuinawm tir, thu thu awm turin thuneihna leh thil tih theihna nei lo ngai lo. Chu chu vawinia hian nga ti nge hetiang hre pha lo hian kum za kan liam tak tih te ka ngaihtuah thin. Isuan a sawi mawlh mawlh a nih chu. Chungte chu ni thil mawl kan tih, heng kan naute hian thiamna bik mihring tawnga nei lo te khan hna nasa taka kan thawh Kristian tam takah an siam thei ni. A changte phei hian chuan ti hian ka ti hial in ka ngaihtuah hial a nih chu. Heng heti zawnga thusawi hian chuan kei pawh min chhuahchhal fo a nia aw field ah hian. Hmanah min chhuahchhal dan ka sawi tawh kha kan sawi leh zawk ang e. Kan tawngtai uluk tawkin natna kan hau a, i dam dawn a ni ka ti a. Dam bawk si lo va. Min ngati nge ka dam loh an tia sawi fei ah ka tum a, kan sawi kual vel a, ka in cancel leh zo ta a. Mahse tah chuan Lalpan finna min pe a, an rinna lo piang tan tir kha ka lo vaw chhe leh. Ka explain tumna human philosophy hmanga he hrilhfiah ka tum khan rinna lo piang rah la chhuah lo kha ka ti khaw lo tih ka hmu chhuak a. Chutiang chiah ka dawn leh chuanin chunglam ka melh daih mai engmah sawi duh lova min zawhna kha ka chhang duh lova. Lehlam pawh hian midang ka tawngtai leh daih zel a, an beidawngin kal ve leh mai a. Mahse let a nu leh ah chuan kar khat hnuah testimony nen an lo kal leh ziah. Khatiang te kha kan sawi duh ni chu. Vawinia hian kha kan nau Chhana pawh ka hmu a, Chhana an ban an phar ve reng reng te hi Sawleng lam a ni hi, Sawleng BCM lam an rawn lang ve bawk a ni hi. Chutin a leh chinah ka sawi hman thil dangah ka kai lawk ang, ka lawm ve em em na ka nei a, kan team kan sawi nge kan team ah ka lut leh daih dawn a ni aw. Thil mak tak chu kohhran hrang hrang vawikhat mah innial lova Pathian ram zauhna tura thawk ho kan awm a nih chu. Vaikhat mah Kohhran chungchangah hian innial chhe te eih pawh kan la nei lova, kan inhmangaih tlang em em a. Heng te a theih lo emaw kan tia Zoram Kohhran hian keini chuan kan thei nih chu. Hei Duhkim hi BCM a nia, ani Mavaki Presbyterian a ni bawk a, hei hi BCM Baptist Mizoram Baptist a nia. Ani hi Presbyterian Kohhran a nia, ani pawh hi Presbyterian Kohhran a nia, ka nupui pawh Presbyterian, UPC pachal ka nia kei hi. Vawikhat pawh kan la intibuai lo zu nia. A buai loh lai tur hi kan buai, kan hawlh buai thin alawm, a buai loh lai hi duh tur hi a lo tam a. Ka harh chhuahna ka hrilh ang che u, Pastor, American Pastor, a hming ka sawi lo mai nga, ka harh chu ani pawn ngawi teh u. Kohhran dang, denomination dang ka lo ngeih theih loh ho hi kan chhut chiang chu 99.9 percent in kan lo inang a. 1.1 percent chiang kan difference a, kan in an lohna awm a, chu lai chu ka lo la lian lutuk a ni. A dik hi ka ti khawp mai. Unau pawh ti tak em ah chuan pheikhawk duh zawng a inang hleinem. Chhul khat chhuak pawh i tih tak em ah kei pawh ka tukkum sam ka zuah sei kha ka u chuan duh reng reng la. Kan inang lei rem tih tak em ah chuan chawhmeh duh zawng pawh chhul khat kual kan ni tho alawm, kan intan em em alawm. Zoram te hi Satan in min va bawl nasa em. Biakin dar ri inang lo mai mai, biakin sak dan design inang lo mai mai, kan buai kan buai mai. Keini chu kan buai dawn lo, buaina tur a awm lo. Ni kha Mapuia ka tia ka din tir a lo kal kha pawh kha UPC pachal a nia khuangvua ka thiam a kan tangkai pui viau dawn in ka tia a ni pawh kha UPC a nia khatiang khan kan awm kim vek dawn hmanah sipai pawl an awm bawk a in AC hman min phal ve teh u ka tia ka ngal ka duh lutuk a save to save ti mi ka. Ka duh em em mai ni. Sipai pawl unau te hian thu tha tak tak an League of Mercy an tih te hi nalh hi ka ti thei lutuk a maw? Ka ti ang han chu chuan kan thatna lai hi lo inhmuhsak ila chu chuan kan unau keini UPC te hi kan thatna in hre lo nih hi ka hrilh ang che u. Kan that ve na lai pakhat tam tak zinga pakhat ka hrilh ang che u. Tawngthliar lo tung dut tung dut zaikhawm Mizo zai hi lo dawm tlat lo le zu in theihnghilh vek tawh ang. Zoram hian a hre tawh lo ang, Sawmpa pui thlep ang. Mualpho pawh uam in tung dut tung dut kan ti ve char char. Vawiin hian Zofa te hianin khaw enge zaikhawm hla lengkhawm hlai hian Hlim takin kan la zai, hei hi kan lost tep, UPC ho vangin a la nung a nih hi. Kha kha ni ve tlat asin, in ngaihtuah ngai lo nih kha. Tawk hriat loh ten kan ram a kal pel tep hman a, an lo la mikhual ve tlat a. Vawiini chuan Kohhran dangah pawh peng chhuak leh ta a nih hi. Bible ah lah chuan a inziak nasa si a. Khatiang tlat kha asin, chuvang chuan an thatna lai kha kan inhmuhpui tlat chuan kan tha vek mai ni. Chhim lamah va kal ila Presbyterian Kohhran chu an zau em em mai a, an bula awm a nuam em em mai a ni, a tlem lam an nia maw, lungawi lo titau ho lo dawh khan tum a maw, an polite em em a, hmar lamah chuan BCM hi an polite em em a, kei te min sawm ve duh nia. Chhim lamah chuan Baptist lam chu an ngeng tlat, Serkawn a ni vek tawh mai ni engkim mai hi, an ngeng tlat an helamah chuan A lehlam ho chu an ngeng ve leh tlat a dik saw lamah chuvang chuanin kan thianpa politics kan khelh laiin ve deuh laiin ZNP nia ZNP chu saw lamah kan tha tih zel tur a nia tia tih deuh chuan saw lamah hian kan zau zel a saw lam maw pawh saw lamah an zau a khatiang te kan that ngai kan inhmuhsak chuan a va nuam dawn em Vawinia hian khatiang khan kei chu hei Roman Catholic Version Bible te ka nei vek a. Tha ka tia an tawngkam hman te ka tia khatiang khan nichina nizana mahni a nih mai thei lo kan thawhpui zinga tha ber tih theih a tha ber han tih chu kan sawi sual thei a Mafaka u lo zina Mary Didi hnenah a va leng a Didi rawngbawlna a hmu a kai ka baptisma chantir vek Krista a hnena ka hruai vek kha Tunah hian kan tluk tawh lo ni. Ka sawi duh lai zawk chu a ngam lutuk a ramhuai te a chum chhuak zung zung mai ni. Mahse chu ka nge ka rawn sawi chum a ka sawi chu nu chuan Krista Isua hming a hriat chhuahna chu Roman Catholic rawngbawlna a ni ve tlat mai na chuta tang chuan Isua hi a lo awm ve ni tih a hria. Mahse a duh angin thu a ngaihthla hman a thei lo va, a duh angin thu a hre pha lo va, ta tang chuan Isua hming hi a hre hmasa ber a, a mang ang tawngtaiin. Hindu Pathian hming zawng zawng a lama an rethei mang ang lutuk a pasal damlo kan sawi ber hret a nih chu. Tuman an chhang lo va, dawt leh ah Allah hming a lama Allah nang tal hi i dik em, i awm em, i nung em, min chhang rawh tiin a au a, a reh leh a. Chumi zawh chuan Isua hming a hria a, Isu, nang hi i tak a nih chuan min chhang ta che tiin a au a. A tawngtai a, chuan a au a, a a au a chak a chau a, chawpuar ei lo rei tawh kha a muhil ta ang, Pathian Lal Isua rawn inlar ta a nih chu hnenah. Vawiin hian kan zinga inlarna a hmu tam ber. Mahni lawkah pawh Police team ngai nanin an hual a, rawngbawltu an nih vangin. Mahse, a bar khei miah lo, zana inlarna Lalpan a hmuh tir. Police motor UP Police in an in an hual vek zana a inlarna ah chuan a fate warning thlap thlap thei ti chuan tumah an che sual ta lo nih chuan Magistrate pawh hian chung lama ta thil tih theihna a neih loh chuan he hmeichhe mawl hian hetiang in thu sawi thei lo ang. Isua ṭenin hrawk phian ṭawng ṭawngin Magistrate hma ah thu sawi a. A theih loh, vai ho police lo zia pawh hre pha ve ka ni. An kohhran zawng zawngin an ni hi in man veih chuan kan vai hian min man lo lo rawh u. Kei ngah ngei pawh hi min man ta maw an tih khan kan member ten thana a rawn barh luh tumin rawn kal an tum a in rawn phone a nih chu. Vawiin chu khawvela mi mawl, mi thiam lo, mi tling lo kal khawm te rawngbawlna atang pawh chuan chutiang ang huaisen ringtu an lo chhuak thei ni. Vawiin chu chu ka ti nge kan tih chuan Lal Isuan thuneihna min pe a, thil tih theihna min pe lo. Chumi hmang chuan Lalpa ram hi zoh turin min ti. Apostol te zawng zawng khan thil dang hmangin Pathian ram hi an zoh lo reng reng. Chhuk ve rawh u, zir ve rawh u. Lehkhabu te pawh ka phak tawk hi ka dap ve nasa alawm rawngbawlna kawngah hian. Rawngbawlna a lo darhna tak tak hi chu he thuneihna leh thil tih theihna min pek hi a ni. Thuneihna leh thil tih theihna chungleng sava chungah te thu min pe a. Natna chungah thu min pe a, ramhuaite chungah thu min pe a, min pe lo se engtinge kan hnawhchhuah teh lul ang. A hmuh pawh kan la hmu lo, ramhuai in hmu tawh em ka hmu miah lo kei pawh. A awm tih dawn ila thli ang mai ania hnathawh chu hmuh theih si a, amah hmuh tum ila hmuh fak theih bawk si la. Chutiang chu nia, mahse chu chu Pathian thu dik zia kan lo hnawtchhuak ve thei ni chu keini pawn. Vawiin en piangthar ka unaute u. Hei i hre rawh u, a ziak kan sawi mai ka sawi sual ka hlau a, a sap tawkin kan telh nghe nghe nge, After you born again, Jesus places his power inside of you a ti. Tha hi ka ti lutuk a, in lo pian thar chiah atang khan kan Lalpa chuanin ama Thlarau Thianghlim in hnenah a dah a ni. Chu Thlarau Thianghlim chu maw the same spirit Which dwell in Jesus is dwelling in you. Chu Thlarau Thianghlim Lal Isua pawh thil mak tih tirtu chu nangmah ah khan i tawng khan a nei a rawn lut a nih chu. Mizo te ngaihdan hi ka hmu ka hrethiam lo ka tih chuan Mizo zawng zawng a dik lo. Kan rama mi pam tak thlir dan Pentecost nia Thlarau Thianghlim lo thleng powerful zia hria chuan tunlai Thlarau Thianghlim hi chu low quality ni ta a ngaihna kan nei te khawi tanga lo chhuak nge ka hrethiam lo kei chuan. A quality hi a hniam tur a ni lo. A hniam a nih ngai chuan a va mak dawn ve. Ngatinge kan chan hi keimahniin kan hriat loh vang mai mai a kan hmang tangkai lo ni hi. Vainia hian thil tih theihna, thuneihna in nei a ni. In hma, in circumstance, in awm, in bul vela boruak thil thleng kha in khawih danglam thei. Vawi tam tak ka nunah hian chutiang chu ka tawng tawh a ni. Kan nuin thlawhna Calcutta tangin hman lawk an rawn chhuak a, thlipuiin a nuai a, an mang ang. Lal Isua mingin thlipui a hau a, a reh vek a, lengpui an tum a ni. Chutiang chu vawi tam tak kei ka sawi mai. Mafaka ngei pawh hian ek sawi tur a ngah lutuk. An khua an haw a, a u in a neih zawng zawngin inchung slab chhung turin hlawhfa la a, cement an chawk ruih teuh tawh a. Tah chuan khawpua a rawn tawk a, ri ta dur dur kawl a, khawl a pe a, a dum hei a engte ah hei sur ngei ngei tur ang hian thil an in ti vek tawh siin mang ang a, a u te hnenah zam mat a che u, ka awm alawm. In sakna bulah chuan hlawhfa te hriat phakin ruah an hau mai chu sur miah lovin in chung an chhung zo thak thei chu nia. Vawiin chutiang ang ti thei turin Lalpa hian min lo buatsaih chuvang chuan Setana ngam chi kan ni lo reng ka sawi tawh kha. A ropui ber lai Lucifer-a mawi ber mai, mawi thei ang bera Pathianin a chawimawi lai pawh khan servant of God a ni a. Keini chu tir atangin children of God kan ni. Chuvang chuan kan in difference hi a sang lutuk ka tih zia kha. Kan danglam leh mihring te hi chutiang a thuam loh theih loh kan eng lo. Ngatinge maw kan danglam bik em em ka hrilh leng chu tlem ka sawi tawh kha. Vantirhkoh te hian min tluk lohna chi hi ka chhung chuan chi tam deuh ka ziak chhuak thei. Nizanah pawh pun a sawi. Nakinah phei chuan ka rawng a bawl dawn. Gabriel-a te hian in boss min la ti dawn a nih chu. Neu lo deuh kan nia. Boss tih chu hei boss tak tak ti lo in ka rawng a bawl dawn ka tihna a nih chu. Vantirhkoh te an nei ve lo kan inhrim. Lei taksa an nei lo. Lei taksa an nei lo, keini chuan kan nei. Vantirhkoh chuan van taksa chu van nei, mahse kei chuan van taksa ka nei tel bawk. Ṭawih theih hi ṭawih thei lovin nakinah chuan kaih thawi awm dawn. Taksa chi hnih nei a siam kan ni hi. Rannung te hianin chungleng sava te sangha ten chi hnih an nei lo, lei taksa chiah an nei. Kan Pathian chuan van taksa leh lei taksa pawh a nei. Kan lo va inhne, kan lo chutiang chu nia Pathian hian ngatinge mihring fa, a fa te a hmangaih em em a siam te hi powerless a chhuang leh tih ka ngaihtuah nasa, a dik chiah a ni. Thil tih theihna nei lo hian Lalpa hian a siam lo che. Isua pawn chutiang tur chuan a buatsaih lo che. Thil tih theihna neiin a buatsaih chi hriang che. Ngatinge tih chuan i zahawmna humhim hi duh ni Pathian in. Fate zahawmna humhim hi kan duh ni. Thuneihna leh thil tih theihna tel lo hian arsi pawh hi inbel tam mah se mi nuih a za mai. Hrethiam em? Police arsi bel tuar engmah ti thei lo in hmuh chuan in nuih a za ang. Thuneihna leh thil tih theihna nei lo officer ropui tak dawhkan sang tak dihna sang tak nei thuneihna pakhat mah nei lo tuman an ngaisang lo ang. Chuvang chu zawhawmna te hi thuneihna leh thil tih theihna a keng a. Pathian hian kan zawhawmna hi min a tir te chang hian van kan thlen thlengin. Min humhim sak a tum a. Chuvang chuan min lo pe lawm heng thil tih theihna te hi. Kei tehlul hi UP a tu khaw khain nge te min hriat ang. Mahse ka lawm ve thin a ni. Chhungkaw pakhatin ruai an ṭheh dawn a, a zat ve ringtu, a zat ve Hindu an la nia. Min rawn hrilh a, lo kal se a duh si a, nu berin ka kal a, mahse ka chhungte ka fate an la ni si lo va, chuvang chuan Pandit te an sawm ve dawn a, pawi ti e, pawi ti lo ve ka ti. Ka rilruah chuan tu hi nge miin an zah zawk, tu hi nge mipuiin an thlir dan sang zawk tih hi fiahna chan niin ka hria. Uluk ka lawm takin ka tawngtai ka kal a, tah chuan ka va thleng a. Vai thingtlang style a nia, ka va thleng a, khum an rawn zawn chhuak a, maw Rizei case var an han phat chungah khan thu nih chu Pandit a lo kal ve leh a, chair a thut tir ka thlang a, eh nuam tak a ni nuam tak eh Lalpa hi chu a va tha em ka ti, ka sawi awmzia chu tu hi nge mipui hian min en hniam reng reng lo Kristian lo ho khan. Mak hi ka ti tlat mai ni, min chibai sup sup Kristian lo ho pawh khan. Chutah chaw i hmain ei tur kha puja ve ve turin min ti leh tan min han ko hmasa leh a, ka va han hlawm em, tawngtaina kan nei a, a hnuah pandit chaw kan ei dun zel leh ta nghal a kan pahnih chuanin a tawpah phei chuan sar min ti pandit in. Ka va han hlawm em, chu chu ka Pathianin ka zahawmna tur, engatinge chutianga min min zah em em ka hrilh ang che u, ramhuai kan hnawtchhuak hnem em alawm. Damlo kan ti dam hnem em alawm Krista vangin thingkung te kan hau a, chuvang chuan an hre ve teuh a thawm hi, a thawm hi an lo hre ve vek mai ni. Ramhuai chunga kan thuneih dan thil hrang hrang pakhat pahnih example thil thleng thei thuneihna kan neihna vawikhat kan inkhawmna ah vai hmul der dur mai thau tha tak mai han en mai chuan sang te te ang deuh tur hi maw a ngai chuan a ngo lo a hang zawk a. A rawn lut a, a rawn ri vut vut mai a, a normal lo tih hi chiang lutuk. Hei a buai a a ni chu ramhuain a tibuai an rawn hruai a, tian a tia thing vak vak mai a, chuan kan inkhawm lai chuan a au ta nih chu Magdala Isua rawngbawlna kha ka bel ve em ang in hriat chhuah tam tak ka nei nih chu. La chuan tian a au ta nih chu he mite min kawk a, ngaithla ro he mite thusawi ngaithla chu chatuan nunna an nei ang, chungnung bera Pathian chhiahhlawh te ni hi. An ti a, Lal Isua in hnenah ramhuai ten an sawi khan tawng hlek suh u tih kha ka hre chhuak a. Isua khan vawikhat mah ramhuai ho chawimawi zu duh miah lo va le. Ka hre chhuak nghal vat a, i sawi ka ngai lo, nanga advertise ka ngai lo, chup chap ngawi nga hawng mai rawh, a ngawi hmak mai ni. Vawinia hian ramhuai te fak ni hi ka duh lo tawp mai ni, ka Lalpa pawn a duh lo. Chu chu pa chu tunah chuan kan ringtu tha ber te zinga mi a ni ve leh tawh a ni chu. Vawinia hian thil tih theihna kei ka nih vang a ni lo, Lal Isua nia vawiin in nei vek in hmang ngam lo nih chuan in nei lo kumkhua a ni mai. Hmang ngam lo chu nei in awmzia nei chuang lo. Thihpui mai tura power kawl teuh te kha tih ngaihna awm lo. Engtin nge Bible ah kan hmuh talent tihpung lo chuan laksak mai nih kha. Zoram mipui ten kan thuneihna leh thil tih theihna hi thlanmual ah hmang lovin kan va liampui nasa tawh em? Ri Kristian kan pun zak lohna chhan zawng zawng hi ka ngaihtuah thin a, a chhan nang mawng lo, a chhan chu keimahni vang a ni mai. Kristian vang a ni mai. Kristian ho hi a thehdarh tur kan ni a, kan thehdarh peih bawk si lo a, kan ngam bawk si lo a, Hindu thehdarh thuam si lo, Mosolman in thehdarh thuam si lo. Chuvang chuan Christianity a pun theih lohna chhan hi tumah puh puh suh u, Pathian lah a ni bawk lo, keimahni vang a ni ringawt mai ni. Vawinia hian thuneihna leh thil tih theihna ka nei tih ka hriat atang hian ramthim field kha hmachhawn i huphurhna tur ka nei lo. Chumi chu ka hmang mai dawn alawm Vawinia hian. Ka naute pawh chuan engthiam thil man nei hleinem an hmachhawn huphurh lo reng reng. Mizo missionary la luh lohna, Mizon ministry la luh lohna kan dap chhuak a, Gujarat ah a ni hi kal dawn a, hei ni khat hian. A chhan chu ngati nge? Thil tih theihna nen a zu tih tur chu Isua'n engtin nge a tih? Ramhuai ta hnawt chhuak u la, dam lo te, ti dam rawh u a ti alawm. A thlawnin in mual thlawnin pe rawh u a ti alawm. Chu chuan ti mai dawn a ni. Biakin zu sa buai duh suh u ka ti a, a buaithlak lutuk. Isua'n sa ro min ti lo, a hek mai mai a, ai ka neih daih ro pawisa. Tih loh tur hi kan ti tam lutuk alawm. Bible a min tih tir tum loh hi tih tir kan tum tam lutuk alawm. Chuvang chuan. Han steam line tak tak chuan rawngbawlna hi simple lutuk a ni tih ka hmuh chhuak a. Chumi ka hmuh chu atang chuan a huphurh awm miah lo. Intlin vek. Ring thar siam tam tam hi a thiam thiam an ni lo nasa ropui mai. Kan thawhpui lo ka lu a kar zinga ring thar siam tam tam a lehkha thiam ber sap tawng pawh sawi ve thei deuh reuhin a siam chak lo ber kha a ni tlat thiamna awm ziang lo. Rinna a ni zawk Bible in a tih chu. Chuan vawiin ni ah hian ka sawi thawk tep unau te u in tan hian tha rem ka ngai ni. In hawng a. Oi, engtin nge niang? Thlemna ka do zo pal pawp tur thlemna te chu. I ti hrep zel ro zu inpuia sawmtu chu hau hrep mai na zah pawh i zak lo ami? Ka piang thar alawm. Nga ti nge? Chutianga zu in tura min sawm Isua hi i zah na nge ti pawp pawp rawh u. In zu polite lutuk thin a, polite lutuk hian hnehna chan lei thei lo. Setana leh a ṭhuihruai daih aa pu thusawi ka hre kan nupa kan theihnghilh thei lo chu Setana hi diriam thei ang ber a hmachhawn tur a ti. Isua pawh hianin Setana hi chuti takin polite takin a deal ngai lo, hre rawh u. Mak tak a ni. Bible ah hian kan mamawh tur awm vek kha ka sawi tam ber chu Bible i zir chiang ang aw, Bible i zir chiang lo u. Kei pawh ka zir chian tam tawk lo na avangin ka buai a vawi khat chu. Ramhuai ka sawi fo kan sawi leng e, in la hre lo. Ramhuai man ka bei a ni dar sawmpat, chhun dar sawmpahnih vel atangin thian dunin vai nen khan an inbei tak tak a kan tawngtai ka thiam zawng zawng ka hlawh ta. Dar li leh chan ve a nia midang ka va pun belh a kan lo kal a lo thleng a ani chu hei ih a la chau lo ang kan tia fi inkhelh te pawn a lut thar ang maw substitute rawn lut thar ang kha a rawn viak thak thak a engmah a ni thei bawk si lo. A tawpah chuan ka tira ka kalpui deuh ber Gina ka sawi a lehkha thiam ber ka tih kha ka bula ka ka local worker ka thawhpui hmasa ber a nia. Ani pawh kha beidawng ve deuh niin ka hria. Leh dar 12 vel atang khan break lah chu awm lo. Ramhuai lam khan break an hrethiam tawh bik si lo va, a chawlh theih bawk si lo va, min entun pawng tulh tulh mai bawk si a, tual lai hetiang Papu garage ang maia di di inhnuai mai mai kha a ni. Min rawn kal tam tawh si, tlawm nih kha duh si lo. An pe a, ka hah lutuk tawh, ka dang chu kei aiin a hah deuh a niang. Setan please go zawi deuh a lo va ti a, ka hmuh ka please ti suh ka tia ka i thil tawn awm ve daih chuan a nia mahse mahse ka harh ta phut mai ni ka harh ta phut mai a chu Bible zir chiang ro ka ti na kha ka ha thlawn a ni tih ka inhria a ni ngatinge tih chuan ka tawngtai tirh minute 15 vel atang khan tian a kut thi zum a chibei min buk a Baya min ti a Baya kal phawt la ka chhuak ang. Ramhuai chu ka be thei lo, an mahni kal tlangin hei heng te hian an be nasa lutuk, an a luhkhunga te kal tlangin lei taksa nei lo avangin ka tih kha, chuvang chuan lei taksa nei nei Satan hian zu intir dawn a duh a induh chuan a hmang che u, in intrawm vel a nih kha, Satan te nen khan in lo intrawm vel a lo nih chu i kap ang khan in lo ngaihtuah chiang lo kha min chhang Baya haw phawt la ka chhuak ang. A ti a, tunhma ka thil lo hriat ah chuan Satan thuai lo tur, thei loh, thei loh, thei loh an ti ringawt mai ni. Chhungma zala ka haw ang. Mahse tichuan khua thim dawn ta ruai mai. Tah chuan Pathian thu lo lut ta thut mai tah hian ka hriat chu ka ngaih thil hi study uluk tur ka ti kha. Vawk kaw chhunga lut ramnguai te khan Isua ah sorry Nuaia maw Nuaia kan ti Mizo tawng chuan legend Nuaia kaw chhunga lut ramnguai te khan Isua hnenah vawk kaw chhunga lum dil a a phal tih ka hre chhuak ta ni a phal tih kha ka hre chhuak ta phut mai a chuvang chuan ka haw hnu a haw tir chhuah tir kha nga ka haw phal lo bik ka harh Ka nau Savendra a la tawngtai lai Setan a la tia chu please ti suh ka ti a tan an la tha leh a che lai kha tawk a tawk a awm eng pawh ni lovin tawp rawh tawp rawh ka a tawp ve leh nghal a tichuan a tawp a ka tawp a a tawk ta ka ti a ngati ngati nge ka ti a a tawk tawh a tawk tawh a tawk tawh kan haw ang ka ti a kan haw ang ka tih rual chiah chuan a mitmeng a fai fel fai ta vek mai a inbeng thuk thuk a a inbeng a a sari te pawt mar a tichuan normal deuhin min rawn bia a. In hah tawh si a, Baya, tui te hi in rawng aw a chhuah a fel ta vek mai ni chu. A tira min dil lai khan lo phal ila chu kan buai rei lo tur. Chu chu Bible zir chian a ngaihzia ka sawi duhna a ni chu. A lo awm zel mai kaihhruaina hi. Khatiang deuh khan Vawinia hian Line hi khat lek ka bel duh a ni. Heng thil tih theihna, theipui kung, thing kung hauh hlum theihna te, dam lo, dam lo, khawsik hauh reh theihna te, maw? Thli leh ruahpui a pu ngei rawngbawlna ah hian ka u pawn min hrilh kan upa berin thlipui leh ruahpui a hau reh dan zawng zawng te pawhin ka hria an sawi ka hre tawh. Chutiang chuan hmun tam takah a awm a ni. Heng thuneihna min pek zawng zawng hi missionary nih vang a ni miah lo, eng vang mah a ni lo, Krista hmangaihna vang a ni. Thil thlawn pek vek a lo nih chu thawh chhuah pawh a lo ni lo. Ka missionary hma pawn hetiang hi ka exercise tawh reng a ni. Missionary ka nih hmain ka rannung te ka ka control tawh a ni. Tunah chuan mahnia Frederick-a pawn a rawn sawi kha ka rawn ngaithla fuh ve a bak ka ngaithla thin. Pangpar an hau vuai a nih chu ropui hi a ti ka lawm lutuk. A vuai hrim hrim na ni lo. Ka ropui he thuneihna nei a nun hi nung tur tichuan thil tih theihna leh thuneihna in neih chuan in tlawm duai duai lo vang. Tlawm duai duai hi a awm ngai lo. Chuan mihring hi Enge a confi a ni? Vawiin a confi a ni, in confi dawn a ni. Chu zawng chuan hnehna chang tur hian enge kan tih kan mamawh? Pathian thuin min hrilh i rin mai tur a ni. Lal Isuain heng ka ti aia ropui zawk pawh in ti ang a ti. Kan lo pian tar hian keimahni Thlarau Thianghlim awm hi Isua Krista thihna ata kai tho leh tu Thlarau Thianghlim tho kha a sin. Kha thil tih theihna tho kha keimahni ram a sin. Chuvang hian tunlai khawvelah chuan mithi te hi an kai tho hnem lutuk tawh. Chung zingah chuan kan tel ve lovang tih hi lawm a ni. Vawinia hian thuneihna leh thil tih that neiin inpiang thar a ni tih hre ang che u. Inpiang tharin inhuai takin hmachhawn turin Lalpan a duh che u ni. Kan Lalpa hian thil tih theihna nei lovin tumah chhuah loh a zirtir te pawh kha an tih turah khan an mamawh tih hria a ni. Vawiini thleng hian ngatinge tunah pawh hian a la awm, khawvelah hian i lo chang ve lo a nih chuan nangma lam problem a ni zawk. Ring rawh, hmang rawh, practice rawh, rinna practice dan tukinah kan sawi tawh, Bible zir dan pawh ka sawi tawh. Vawiini-ah hian thil tih theihna leh thuneihna ringtute hi pek vek kan ni tih hi ring turin ka duh cheu ni. Inrina chu practice turin ka duh bawk cheu ni. Chinah chhana kha a tawp nan ka hual deuh a nih kha. Kan nau chhana nu kha thingtlang nu mawl a nia. Lova a feh a, saza lian deuh mai a lo chhuak a, a faten an hmu duh a, an lo la thleng si lo va. Hmu ve se a duh a, engtinge tih? Nang sa, Lal, nang, nang kha Lal Isua hmingin thu ka pe che, lo ding rih rawh. A ding reng mai ni chu chu. A fate te a hmu tura duh zawng zawngin uluk takin a mawi em em mai leh ta nga Lal a ki tha rawh si a ti. An hmuh tawk tawh hriat a, Isua hmingin kal leh tawh rawh le, a ti a, a kal leh mai ni. Chutiang chuan kei pawn ka nunah thil tam tak sawi tur ka nei a, mahse khang zawng zawng mahni experience sawi teuh kha mahni insawimawina te a ang ve thei a. Mahse ka sawi tum chu keini ah pawh a applicable chuan keimahni ah pawh a thlen chuan nangmahni ah thleng thei a ni. Bon tak takin in lo lut a, bon tak bawkin in chhuak tih kha hre turin Lal Isua hming ka chah cheu a ni. Lalpan a thu kan zah dan mal min sawmsak theuh rawh se. Tunah chuan kan hun neitu kutah, kan chair kutah in hlan leh ang.